Supply Minister Pu Bilal Chhanzovan Sairang Rail Station hawn a nih hunah Sairanga buhfai a thlen tawh dawn avangin buhfai phurhna senso chu a tlem sawt dawn tih a sawi. Supply Minister hian vawiin khan Sairang Rail Station tlawhin tun thla ni 13 a Prime Minister Pu Narendra Modi-a'n a hawn tura ruahmanna kalpui a nih dan a enfiah bakah Sairang Dinthara FCI leh Supply kudam sak mek a tlawh nghal a ni. Sairang Rail Station a tlawhnaah hian Pu Bilal Chhanzova chuan amah lo dawngsawngtu North East Frontier Railway hotute chu an hnathawh dinhmun a zawt fiah a. Station chhung hmun hrang hrang fang kualin bungraw lo lut thiar dan leh phurh chhuah dan tur ruahmanna te a enfiah a ni. Pu Bilal Chhanzova chuan Sairang Rail Station chu hawn mai tur a nih avangin Supply Department kaihhnawih a thil pawimawh tih fel a nih leh nih loh enfiah tura kal a nih thu a sawi a. Sairang Rail Station chu Prime Minister in a hawn rualin khualzin leh bungraw phur rel a tlan nghal dawn avangin Sairang atangin FCI Depot paruk hnenah buhfai an sem tawh dawn a, Bairabia buhfai lo thleng chu a tlem hret dawn tih sawiin rel hmanga Sairang thleng buhfai phurh thlen a nih chuan Bairabi leh Kolasib inkara truck tam tak tlan thin chu a tlem phah dawn a, buhfai phurhna man sum tam tak an chen thin pawh eng emaw zat a zia awm tawh dawn tih sawiin rel lo lut hian Mizoram ei leh bar kawngah a tha lam zawngin a pui dawn tih a sawi. Thuthar lakhawmtute zawhna chhangin North East Frontier Railway hotute chuan Sairang Rail Station chu za a za an zo tawh tih an sawi a. Sairang Rail Station-a ticket counter leh thil dang chu Lamding Division-in an enkawl dawn tih an sawi. FCI hotute pawhin buhfai man chu sorkar laipui bituk a nih avangin Sairang thleng rel in phur mah se a man chu a nghawng dawn lo tih an sawi a. Supply Minister chuan sumdawngten Sairang thleng rel lut chu An chhawr tangkai thiam chuan bazar-a buhfai man chu a tlawm phah deuh a rin thu a sawi. Sairang Rail Station a tlawh zawh hian Supply Minister chuan Sairang Dinthar FCI leh Supply kudam sak mek a tlawh nghal a. FCI kudam sak mek chu Forest Clearance a fel loh avangin hun eng emaw chen chawlh san a nih hnuah chhunzawm a ni leh tawh a. Pu Bi Lalchhanzova chuan hnathawktute chu kumin December thla a zo hman turin a chah a. Sairang Dinthara Supply kudam sak meka kudam pathum zinga pahnih chu Kumin October thla a hman theih tura hna zawh tum turin hnathawktute a chah bawk. Supply Minister hi Supply Director Pi Saizikpuii leh thawktu dangten an tawiawm a ni.